Bus a zin tum te tan MST bus ngei a zin hi a nuamin a thlamuan thlak ber mai. Chuan man te private bus aiin a tlawm zawk bawk si. Chu bakah kum 65 chin tan phei chuan sorkarah card la in chuan man chanve chauhin a zin theih bawk. Chu mai a la ni lo cheu, pianphung a rual ban lo leh cancer natna nei te tan pawh sorkarah card la in a thlawnin bus ah a chuan theih bawk a ni. Tin, vanduaina tawh palh thuah pawh sorkarah a zangna dawmna te a la awm leh zel bawk asin. Vanduaina karah vanneihna tawn aia thil lawmawm a awm chung lo asin. Chuvangin MST bus ah ngei hian ticket la in zin ve thin rawh le. Vawiin chu chhura ka zu feh ve thung ang a, khu lo lah khu patling ni tin i feh a, hnim bum si a, i hna hi a sawt lo lutuk a, i thawk mawh lutuk a, chuvangin ka zuk feh ang a, ka nin siam ang e, nang inah lo awm ang che. Ah, thingpui te in phawt dawn lo mi? Ah, thingpui in phawt pawh ngai lo, naupang an len bo hlan hian feh ka duh a, min ngen lo nan kan kal thuai thuai ang e. A keimah zawk, keimah zawk chu pawh zu feh leh phawt ila vawiin chu tha lo maw le lo, naupang lo leh zawk ta mai che. Pa zawk ni mah la, i hna sawt lo lutuk a, keimah ka zu feh ang e. Ah, i. Tlaiah khan chaw te kha i lo chhum tlai lutuk leng e, ril tlang takin ka lo hawng a, chaw ei tlai hi a hrehawm lutuk a, chuvangin bung zar niin a kai hunah khian chaw lo chhum ngei ngei ang che, naupang kha tha takin lo enkawl bawk ang che, ka kal a nia. Aw thingpui chu kum zar veng bung khi khi ni kawl eng mawi pui khian a kai hunin ral ang i lo chhum dawn nia tia a kun bung ka khir khir a ni danga kan ta thum ang te pawh a inthum tir ve mai mai ngai. Patungah hian engti tak amah hian thil i hmuh thuah thuah reng em a ni. Keimah hi a patling tawk min tia, mipa te thei lo thil apiang hi min tih tir hi a tum a ni lo chuan a mi ta ta lo chu tun ni ka va thlir a, ka tlai lek lek tawh mai bawk sia. Mi pawl i thleng a lo hawn a, mi te rawn bik lep lo na tur atan hma bei phawt mai a, a hmanrua tur atana Ang pawh ni se chaw thum dawn chuan mei mei meipui kha dah chho phawt mai la. Panghma te lah chu aw an tui hnai si a, khawnge naupang lawmah pakhat hi chu in lo teh ang, an lawm dawn em mai. Heng lai hi hmarcha te awm a, an ṭam nen engkim mai dawl nen fanghma lah khasi fanghma hnah chang paih te hi a rah duh asin. Ramruak pawh ni la lawm tak tak ka nei lo a, lawm loh hlau em em in thil ka tih pawh hian lawm tak tak a nei i a em ti vek mai sia. Hetiang kun bung dar beng bungah kha eng lo tur chuan a nih pawh hi a thei lo tawp tur a ni a, a rawn ti leh. Fate dawng dawng pakhat mah dah duh bawk si lo. Ka bawngpui ta thar hi ka hmang mai riang chu ka tui ul hi a hmasa in dah chho phawt mai teh ang. Hei hi tui leh mei hi awm phawt mai se a. A hmel hu ta tawh ngai mai ang teh ang. Thil nung i thil thawn ang hian thawn ila thil phut thiam kan ni ve mai ni. Khama heng pa hi man rai anga maw han tih nan ah vawi khat a ka phur chho zo vek lo a nih chuan chhuk leh chhuk leh leh valak leh valak leh te kha harsa deuh vai nia. Hmasa hi engmaw hel leh na te hi chhuk leh har dawn si a, han lo awm thil a, aw va han hre awm tak em. Ka lawh le, ka lawh le, mai pui dawn a mi a. Nge nung i dal zawk dawn le? Nge sirah min veng dawn a mi? Ka thah lutuk a ka hnar that that mai ka ti. A va han dawm em ve a. Heng a, lo chho rawh. Nge ti khan theihnghilh leh phal leh ang a maw? Nam ang lo mawle aw. E, ka thingpui in rei tur ber a kan tih pawh chu a leng lo chak chak si lo mawle. E, ka vai vel lo lo le, ka thupui bur bur lo lo le. Hatan tinga maw dawn thingpui nge hian hetiang hi a va tih theih thin leh dan leh aw a. A a hlap nen an a na kai hi tam em em a tiam a ni. Aw, chaw chu ka nei si chak thin lo. Ka pu, ka fapa sipai atangin car hlui mi rawn lei sak a, MZ number in min lo thlak sak teh a. E khai ka pu, chuti maiin MZ ah hian number a thlak thei hlei nem. I fapa chuan a document eng eng nge a rawn hawn le? I lo en teh ang. A, hei hi registration certificate chu a ni a, hei road tax pawh kum 15 tan a pe tawh a. Tin, hei hi insurance certificate a ni a, insurance certificate erawh hi chu a thi tawh a tih nun a ngai a nih hi. Tin hei NOC leh in inleina lehkha a neitu hmasa in a ziak kha a tel hauh lo mai a. NOC tel lo chuan motor number a thlak theih si lova NOC i neih hunah i rawn lam i rawn kal leh mai dawn nia. NOC tih chu khawi atangin nge ka lak ang le? E, i motor register na office atangin NOC te chu i la ang chu. Hei i motor hi WB02 a ni a, West Bengal-a Calcutta-ah Registering Authority Calcutta ina a register a ni a, chumi atang chuan NOC chu i rawn la dawn nia. Ka fapa lah chu Punjab-ah an sual leh daih tawh mai si a, zuk thleng leh dawn ila a neitu lah ka hre der dawn si lo a kei. Motor hlui state danga Register tawh kan nei dawn reng reng hian midang kal tlang lovin a neitu hmasa te hmel tang ngei hian lei a tha. Tin, a neitu hmasa hian no objection certificate hi a dilna form ah a hming sign ngeiin a dil sak dawn che a, chu chu i nghak ang a. Tin, a motor document dang zawng zawng registration certificate te, insurance certificate te, Fel takin a nei thlap ang a, chumi leh motor chu in inhlan anga pawisa i pe ang a, chutiang chuan motor lei thin tur a ni. Awm mai pawh chu va tha thei lo ve mawle hei, dawt thingpui thil tih hi pawi puitlin lo mai men a. Nuam lo ve mawle. Tuk te ka tu sual te sang a. Aw, dawt thing bui. A ka kei rawngbawl na tur bungpui chu le. Bung zawng zawng ah pawh lian ber ang a. Khai khai khai. A ropui hle mai a, ka tumna tur ka i rawngbawlna tur chu le. Ka rin ang ina a awlsam hmel loh riau mai a. Mi pa tan phei chuan a bel a belh tih aw zawng a ni loh hi. Khai a thu lo khaw lo zo a nih hi hei tinge niang le dam chu ka dam hram hram a kal tho tur pawhin a va si khaw chhe nasa ta ve mawle aw. Hei ha hawi ha, hei ha hawi ha, hei ha hei ha hawi ha. An chhur bur ah hian chaw ei te hi lo peih hman tawh ang em aw a. Khawiah nge maw an awm zawh an reh thuap mai si a, eng emaw ni buaithlak thil rokhawlh te hi a awm em maw ni chu aw, ka hah leh ka chau teh reng nen hian. Kan chhur bur a tak hi chu khawiah chuan a awm ni maw? Feh haw hun lai te hi chuan in a lo awm awm a nia. Naupang lah awm hek suh, a ni lah awm hek suh. Hah leh chauhna ka laiin a va han hrehawm tak em? A, a hrehawm a ni, kan chhur bur a hi chu min ti hah lutuk a. Hei ha hawi ha, khawiah tak chuan naupang te pawh chuan awm zo ni maw? A, Chhura chu eng ei tih a, Chhura i awm em mi? E, a chhuna lai laia patlinga pumpa i lo inkhuh chhan leh deuh mai em mi? Enga ti nge a, engti ziah nge chhun lai lai i lo mut leh rik ngawt mai a? A, haite. Vei nuana em a ni, ka ban leh ka dar vel maw, ka kawng vel zawng zawng hi. E enga ti nge chu chu? Ahh, tukin zinga i feh chhuak turin a i mitirh kha a chi loh lutuk a, chu chu a ni ber mai a, engmah dang a awm vak lo. E khawsak. Lo rel rawh ka tih kha phun bung zarah chaw te i lo han chhum em mi a? Aw khilaiah khian ni khi mi kak khi ni a thleh niin a thlen hun ai tia ka en reng a niin a thlen ve leh kha kha leh tumin ka lo han kal a. A a mak awm teh thin e a. Phun bung zara ei rel min sa te chu ei te pawh chu chau awm ang reng viau nih chu mawle. Min an va han nuih zat dawn tak che em aw. I lawn a khitah hian chaw i lo han chhum a maw? Aw. I va han mawl chiang thei tak em vel e aw. Mahse a a mak ve reng reng a. Ai chaw chhum chuan hmin em ei te pawh chu chak awm chu mawle. Ngawrah aw, ka dawmkang venga ka khel ding lam hi na lutuk e, ka dar vei lam ber hian. A i a man hi tel a a lutuk hrim hrim reng reng mai a. Mi fingin an fin man an ei seng lo a, mi aiin an at man an chawi seng lo tih zawng zawng chu i nei a nih hi maw aw a. Ni chutiang an ti hleinem. Mifingin an at man an ei seng lo a, mi aiin an fin man an chawi seng lo, an ei seng lo an ti alawm. Ka tun thleng thlengin a dik lo zawng zawng pawhin mi dam lo leh dam lo pawhin rawn ti zel duh a, a hahthlak em mai a, kei chu hei a khuai khuai hi a nuam lo tak a. I khawngaihthlak bawk si, i at man i chawi bawk si. Ka fin man ka ei seng lo zawk mawle. chu a chawhmeh mumal pawh kan nei lo va a. E, hei bak engmah a ngai lo. Kan nei ang ang. I la lo zin leh thin ang a. Ei ve mai chu. E, ka rawn zin leh dawn dawn nia. A dang kan la ngaihtuah leh dawn nia. I van tuai tum a nih hi. Zin zin vah loh theih pawh a ni lo. Kan sawh hi i tui tih zawng a nih ve emaw han ei thil phawt la maw? Hemaw hei chu ai um i ti maw? Aw ai um a nih kha. Ei rawh ei rawh. A u i duh ve em? Hei kan Kan mi khar thleng hi chawhmeh te hi rel lovin amah chu kan fate hi mikhual an neih kan neih hian chaw ei tha ngam vak thin lo a. Aw, e min kei chu ei tha ngam tur nge aw ka rawn hawn ang che u. A tha deuh deuh thil ka lo kal leh chuan ka rawn hawn tawh ang aw. Hei ai um maw? Umm. E hei a hei. Ka pi. Kei chu ka bar tawh. Kei chu chaw ka duh tawh lo mai ang aw. Ah hei hei. Hei ka duh zawk. Ah hetiang rawng te chu i puar thei na. Ah ka puar ang. Duh zawng hi chu e tlem te pawh hi kan puar pui an tia lawm. Chuvangin duh zawng a ni tlat a, tlem te pawh nei se lang maw? Chutiangin Patrick-in chawhmeh a hauin an ei ringawt ngai hei nem. A, kha chaw ka bar tawh lo, machine-ah ka ei teuh tawh lo. Han hei hi ka a lo mak em mai a, hei ai um maw? Aw. Ka chawi luai luai mai aw, pawi lo. A hmu ngai lo a maw? Lut fai vek mai va ni le. E, in awi maw? Chaw chu ka ei tawh lo mai ang aw. Nangmah thu le. Hei hi a bo ang e, han awm rawh se. E khai a, hetiang hi nih hi ka duh chu aw. Naupang ho hi mikhual te an hmu dut lutuk thin a, hauh hrim thei pawh a ni lo. E khai hetiang hi tui ka ti khawp mai a, a a a bur em han liah chiang chu ka tia ka duh lo mai mai. Hmuh lo ah I lo hawn daih ang e. In hmuh lo ah phei in hmu lo min hmu lo phei ulang chuan ka liak ka liak duhin ka ring a bur ringawt pawh ing a thei hetiang hi ngai teh tlai ah in hmeh tur pawh awm dawn lo anih hi nih le aw. A bur mawlh kha i lo hawn daih ang e aw. I duh leh a. Ka pi a bur hi Thleng in awi lo maw? Engin eng engtin nge aw ka neih theih dan hei in phal lo maw? A bur atang hian a awm mai em mi? Nge khawi atangin nge hei hi in va lak a? Sawi rawh, i lo kal leh hunah kan la sawi fiah dawn nia aw. I lo kal leh hunah kan lo um leh ang a. Hei mama, hei ka chaw hi bar rawh, i ka duh tawh lo re re chaw chu maw? Ka duh tawh miah lo. Engtin nge hei hi engtin nge in siam a? A. Ka chak ai te, thawh chi te kan um pawlh a, tichuan rapah kan rep a, tukphung tukah kan phawrh chhuak leh a, tichuan ka tiang khan a lo awm mai a. E, tichuan heti hian a ai um ta ringawt a maw? A hma chuan a ai um miah lo a ni maw? Aw, a ai um a ni mai tichuan. E, chu. Chiah chuan nih chu inkhua hian a ka lo kal chhan ni ta ka hriat maw? Chu mi siam chhan chuan nih chu mi hna ut ut a maw? Enge maw aw hetah hian ka kal ve ringawt a ka tia maw? Ka zak deuh bawk sia maw? Mi ten min lo au a, a hriam ka ti khawp a mahse Hemi siam dana ka rawn hriat chu a lo tul em a nih hi tiraw? E, kan khua a awm ve miah lo va e. Hetiang hi kan khua chuan a pir khat lek pawh hi e, a khawtlang kham a ni mai ang chuti kawp chuan a awm ngai lo a maw? Tlem te pawh duh zawng chuan buarpui an tia tiraw? E, khai a siam dan chu chuan vawi khat min. Mi vawikhat chauh min an hrilh leh teh. Chak ai in man a maw? Luiah chak ai an man a maw? Lung hnuaiah te chak ai lo awm a. Tichuan an man ta a, chak ai lian deuh chu a tha lo a maw? Chak ai te deuh. Tichuan chawhchhi nen. Te maw? Aw, te reuh te te. Hei, tiang tiat lek lek hi nia nga maw? Tichuan chawhchhi nen i den pawlh ang a. Tichuan. Helam, helam tiat hi ni tho ang em? Aw, ni tho ang. Ni tho ang maw? Mahse helam, helam hi chu duh, duh dan chiah chu a ni tawh lo. Helam tiat chiah. I duh lei teh thin ang a maw? Hemi tiat lo chu i dah leh mai thin a, a lian deuh chu i dah leng a. Hemi tiat kha i man dawn nia. Tichuan bur chhungah mau burah i um ang a, a i lo kal leh lo vang a, ka tih dan ka hrilh che a, i lo kal leh duh tawh lo vang a. E, tih dan min hrilh avangin alawm ka lo kal leh dawn zawk. Tih dan min hrilh tur dangte i hriat leh i hre leh ang tih kha ka rilru a awm dawn tlat a maw, ka lo kal leh ngei ngei dawn. Mikhual hi in hmu duh lutuk thin a. E khai, a pawi miah lo. Pawi miah lo, naupang te chu e tikhan lo awm mai mai rawh se, kan thu ngai sawi ngai bawk chu min hrilh leh rawh. Heti heti tiat an maw chak ai. Aw. Khati tiat kha i man. Heti hei chu tel tuk deuh ang a ni maw? Aw, te deuh. Khati tiat kher a kha man la. Aw. A ai lian deuh chuan I thla lem eng a chep ang che nga a dang i man thei lo ang. Chuvangin khatiang tiat kha chuan min chepna tham lo a. I ai kam a tha lo bawk a, ai sen te, ai dup te um atan chuan a tha a, chutiang chuan i um ve dawn nia. Ka pu, ka taxi fitness certificate a thi a, i enforcement staff ten ka driving licence nen ka document zawng zawng nen min man sak a, cheng sang thum chawi turin min ti a, enge ni awmzia ni ta le? Ka pu, engati nge fitness certificate ti nung lo a, chuti chen chen i lo kawl le? I motor chu MVI te hnenah entir la, An nin i motor chu tha ni an hriat chuan cheng zahnih fee chawiin i fitness certificate chu an renew sak mai dawn che lawm. Ka taxi hi kan eizawnna ber mai a ni a, darkar khat pawh a din chuan pawisa tam tak kan hloh a ni si a, chuvangin fitness ti turin hun kan nei lo va, fitness certificate hi ti nung lovin ka service ta mai alo mawle. Fitness certificate hi a thih a tih nun a nih loh chuan i document dang zawng zawng, registration certificate te, insurance certificate te, flying permit te hi a thi ang a ngaih a ni. Chuti khawp chuan fitness certificate hi a pawimawh a, ngaih pawimawh tur a ni. Hei tunah pawh I fitness certificate siam turin darkar khat lek hun i pe phal lo a, i ni sawm thawh chhuah cheng sang thum chu i chawi a ngai ta ni hi. Fitness certificate hi tih nun reng tur asin. Tin, i motor document zawng zawng hi a hun takah ti nung la, that takin vawng la, chu mi nen chuan service thin ang che. Road tax phei hi chu hun tiam chhunga i pek loh chuan i pek tlai man kha Kan chawi belh tir dawn che sin. Chuvang chuan road tax hi a hun takah pe thin la. Tin, i motor hi i service tir dawn lo a nih phei chuan off road dil thin ang che. Ah, ka pu, i thu min hrilh chu i ka hrethiam ta e. Motor document nung lo chuan ah ka taxi hi i ka service tawh lo vang. Chuvangin khawnge chawi tur ang i tih chu cash counter ah kan zuk pe nghal ang e. Ai um Ai um Ai um ka theihnghilh tawh lo ang che ai um Ai um Ai um Aw ka theihnghilh ang che tih ka va hlau em Ai um Ai um ka theihnghilh lo ang che kawng pengah pawh ka theihnghilh lo ang ai um Ka duh em em a ni ai um ai um i va tui em la tang chuan um te ka ti chiah tawng che aw ai um um te aw i va tui em um te um te um te ai um um te ai um um te ai um ka duh ai um hi na lo hi chuan em. Aw, ai um. Nang chu ka theihnghilh lo ang che, ka dam chhungin. Ai um. Ai um. Ai um. Eng ka ti ta nge man ta hria i hui chu aw, engtin a maw thlir ka awm hui mai a bo ber ka hre si lo va. Aw ka tih bo kha. Aw. Pa pui ro chu sawn nei vang ve mawle. Ni e, ka neih lovin. Enge mai sawn le. Ka duh duh ka zawng ang chu. Ka hre lei lem tia ila zawn zawn ngai nang ka la deng chu. Ka ui mang a aw, hre chhuak leh thei ila chu aw, in han hmu chhuak leh thei ila chu aw. An la nge niang a. He khai kha zawn nei i va ang ve nang pa pui reuh chu. Nei e, nei thiam sen e, thil zawn nei lo in chuan vak vak dah ka vak ka vai reng a mi. Ka ngei zawn a. Ka hriat loh hi hriai lang chian ka zawng ka zawng nang ka kal daih tawng chu. Min zawn pui ve la khati eng ei ti dawn kha tia kal mai mai ai te chuan ka zawn na rei tawl tuk zi ai rei tawl tuk. I zawn pawi hrep ang si lo a. Fellow. A ni dik tak chu e. A a awm ut ut mai ni. A tirah chuan maw tiang nga zawn ngaiin a awm lo. A ni dik tak chu e michinah chuan a nihna dik tak ang hlir kha ni mai. Ka ka awm dan leh ka ka thusawi dan pawh maw. Ai um ring te lah nam rum rum te. Aw aw chu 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 mate ka ban lawm ve e nangmah nen chuan in hre tawh lo mai la e pawi chuang lo ka duh ber aw chu chu ai um ai um aw in hre chiang lo mai la pawi chuang lo tawh ka duh ka hmu a mang tha aw ni le aw ai um ai um aw ai um ai um ai um ka theihnghilh tawh dawn lo. Ai um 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 mang tha ai um ai um ka haw dawn aw ai um ai um ai um aw ai um e ai um e ai um ka lawm lutuk aw ai um ai um ai um ai um Ai um, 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 ka duh ber, ka duh ber ai um, ka theihnghilh tawh dawn lo che. Ai um, ai um, ka va lawm e, ai um, ai um, ai um, ka duh ber, ai um, ka duh ber che. Ai um, ai um, ai um. Ai um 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 ka thei ve lo vang che ai um ai um ai um ai um.